Rewrite the Star, Chapter 20, Ngaithla leh ngu aw. I status hi delete rawh, i DP pawh thlak nghal rawh. Voice message ka va thawn a, a sin rual chuan message a rawn thleng zui nghal zat. A type ran zia lah chu ka phal teuh lo, thil hi lutuk mai a nih hi. Bakah i number bak mi phone number neih ka nei chuang lo a, tuman ka DP leh status pawh an hmu thei chuang nang, chuks a rawn ti vei leh thung a. Nghal viau suh i upat tawh nen ka va ti leh hram a, ka be tui chho dawn tlat hetiang chuan engtikah mah lehkha ka zir dawn lo. Upa mai ila nang i naupang alawm a la rawn ti hram a, min chhan dan tur te hi a hre thei mai sia maw? Lehkha ka zir thei loh chhoh ka hlauh vangin ka reply tawh lo a, ka reh ta daih chu a hrethiam mai nge? I zir zawh velah min lo call rawh ti rawn thawn leh a, ka sin lo nain ka chhiar vek tho. Bawihte, thingpui min rawn lum lawk teh a, ka nu in ka zir ṭan dawn chiah min rawn au a, buk uih uih chungin ka kal chhuak a, ka pa min lo en deuh kawrah chuan ka ding ṭha nghal hmiah. Johanna DP kha ka hre chhuak a, choka mahni chuan ka nui ṭha leh. Thingpui chu ka va pe a, a rawn pawh a ke bakna ta mang lo chu ṭum dang ang thoin a titi tui leh tawh khawp mai. Ka pa nen hian an titi thei viau zel a, Kum inthlau viau tawh e ti lo chuan thian tha ang maiin an inkawm thei bawk a. Hei vang hi niang ka pa pawhin a duhsak thin em em ni. I chhoh dawnah min lo kau dawn nia aw, ka lo chhoh pui ang che. Thingpui no hun remsak pah chuan ka ti sep. Ka lehkha zir chu thu hran, nichin lawk vang khan ka pa hmu tura la awm vak ka duh lo, a rawn sawi chhuak palh riau riau ang. Awle, lehkha kha tha deuhin han zir phawt mai la. Nui chung chuan a rawn ti a, Teacher a nih chang hian lehkha ka zir leh zir lo hi a ngai pawimawh thar lutuk a, ka awl deuh hlek chuan lehkha zir a sawi ve ziah. Room ah bawk chuan kir leh in ka va thu rem sauh sauh a, lehkha chu ka zir nghal mawlh mawlh a, college chu tlem in a zia ang a, lehkha pawh kan duh duh dan deuh ten a zir ve thei tuang chu ka ti ve kha nia, a teuh lo hi a ni tawp mai. Rei lo te ah ka nu chuan a rawn chu a haw chhoh dawn thu rawn sawi a, chhuakin an in lamah chuan ka kuah chho a. Chho zawnga kal chu chhuk lam aiin a harsa zawk aniang, step a tawi nen kan kal rei khawp mai. Johanna te khan engin rawn ti a? Kal pah chuan a ti a, ka ngawi ren rawn a, ka chhang lo zawk mai dawn emawni ka tih rilruk lai chuan Ba min rul a, ka ti hmanhmawh. Engmah dang min zawt zui tawh lem lo. A room thleng kuah chho in ka mut fel tir thlap a. Ka chhuak chu ka vei lampang a room awm chuan min ti kal mai thei lo. Hun dang ang kha chu la ni sela saw room atang sawn a lo chhuak thin ngei awm sia tih ten ka ngaihtuah thar a. Kal thla ta mai lo chuan ka va pan leh a. A awm loh hnuah he room reh tak tlawk tlawk zia hi a hma te chuan he room atang hian guitar ri kha kan hre fo zel a nia. A hmel ka hmu ngai miah loh, ka vei thin em em kha nangmah lek i lo nia tiraw? Ka hriat tirah ka awih loh zia kha. Kawngkhar nunna pawh nei tawh lo chu ka mi nung biak ngawt ngawt a. Vanramuan tia phun sapin kawngkhar chu ka nem hawng a, khum bula guitar lo inhung tha thlap ka hmuh chuan duh lo teh mah ila, ka biangah ka mittui chu a rawn luang thla leh pap. A ngaihawm vung vung asin tiraw? A zairi hriat tur awm tawh lo ringawt te hian ka lung a ti che thin asin aw. Ka bul maiah nu hmeltha hi rawn ding ve a, a lo chhoh lai awm pawh ka hre lo reng reng. Lei lam hi a rawn ngai ve thin angem le? Thlarau ni tawh mah sela, ka tih chuan chumi rual chuan ka mangchhia kha ka hre chhuak nghal zawk. Ngai ve mahna, a ni zawng a nuamsa tawh emai, a ti ve mai a. Guitar chu ka en vang vang a, a perh nasa thin zia kha. Bakah saw guitar sawn kan nun hlui tam tak min hriat chhuah tir ka ti lo thei lo. A guitar pangai chhiat vang khan kan thian thumin zan mu lo khan kan guitar lei kha ama ta ang chiahin kan chei sak a nia. Chumi hnuah a la duh lo a, luhaiin ka la tluk phah zui bawk a nih kha. Guitar hi ka kawl rih thei angem? Ka ti chhuak tawlh a, ka kawl chu a tha ber angem ka hre lo mahse ka tawng chhuak tawh. I duh phawt chuan kawl rawh a lo ti ve bawk a, tichuan guitar lah in ka haw thla a. Ka khum bul maiah chuan hungin ka phone ah chuan a hla duh em em mai. Before you go chu ka play a, nat thar pawh pawisa miah lo chuan mu chung chuan ka ngaithla char char a. Zep miah lo ah chuan ka thinlung chhungril tak tak ah hian ka na thar leh. Sir, Amoni theihnghilh hmin thak a nih loh chuan Johanna hi ngaizawng suh. Kimkimi thusawi chu ka rilru a rawn lang thar thut. Ka tan chuan a har em a ni. Johanna chu ka duh ngei a mahse ka hmangaih em tih pawh ka hre lo. Vanrammuana ve thung chu ka thinlung zawng zawngin ka hmangaih a, ka mipa hmangaih hmasak ber a ni a, ka tan chuan awlsam te a chang dang kansan hi a harsa a ni. Ka thiam loh, ka thiam loh vek a ni. Hetiang tur hi a ni lo asin tiin ka hmai chu ka hup a, ka chap ta tawp. Duhthlanna ka siam fel a ngai. A ni theihnghilh chuang miah lo chuan Johan-a hi ka kawp thei lo ang. A hriat hunah a rilru na dawn lutuk ringawt. Kan kal thui lutuk hmain ka then a ngai a ni. Engei ti em em a, ka nghah rei che nen hian lawm lo aw lutuk hian tu emawin a rawn ti a, tun ang zan rei tuah leh nghal tu nge maw ni? Duat nu, a rawn tih takah chuan ka thu chhuak zawk. Johanna lehkha zir zua ka lo bia ang che ka tih kha ka lo mut thluk san daih. Ka, ka, ka lo muhil daih a, inthiam lo ru tak chuan ka ti sep. Lehlamah a ngawi vung vung a, ka in ka mut hma ka thil ngaihtuah bawk chu ka ngaihtuah tha leh a, tunah hian ka sawipui mai dawn em ni? Ka va pawimawh awm lo ve, thum bul hian a rawn ti leh a, ka inthiam lo zual khawp mai. Ka chhan ve hma hauh chuan, Ka fiamthu nih kha eng nge muthlu khawp khawp te a i zir a? a rawn ti a, nui aw tlema a tel chuan nuam ka ti ve ta deuh. Doctor ni tur te chuan a ngai alawm ka ti ve daih a, ka zir mang tawp si lo a van han nuam lo tak em. Doctor nih i tum a maw? A va tha ve. Muthlu kher loin ka la zirtir ang che. Doctor nih tum te chu ka zirpui thiam zawng tak alawm, a rawn ti a. A ni tak, doctor zir zo tawh ania. Enteh, naktukah hun i nei angem? Thil sawipui tur che ka nei a, ka tih chuan phur zet hian a hman tur thuin min chhang vat. Thil tam tak hrilh a ngaiin ka hria. Ka awm dan te, eng nge ka lo tawn tawh te leh Vanrammuana pawh Ka hrilh a ngai, heti nih loh chuan nakinah thil duhawm lo zawk a thleng palh ang. Mu leh tawh la, kei pawh in ka thleng dawn tawh. Ka phone chu la sawnin dar zat ka en a, dar khat a ri dawn tawh. Tunah in ka thleng dawn tawh a ti chauh a nia. Tun ang hunah i haw dawn chauh a maw? Khawiah nge in pen kawi a? Chik deuh zawk chuan ka han ti leh a. Aah, nia dik tak chuan damdawi ka ti leh a. Inthlahrung aw deuh hian a ti a, kei chu ka ngawi ta hmak thung. Ka phak pawh reh vek tawh. Englo a nia maw duat nu? Ah, tih loh chu ka tum a mahse ka thei ngang lo. A rawn ti nawn leh a, ka thaw chhuak hawk. Engtikah nge i nghei thei ang? Ni lo, engtikah nge nghei satliah ni loin vawi khat mah ti leh tawh lo turin i sim thei ang? Ka tih zawh rual vel chuan a rawn nui chhuak hawk a. Ka sim loh chuan min then dawn a mi? a ti mauh mai. Aw ti ila i sim angem? ka ti ve thung a. Damdawi hi ka tan chuan damdawi dik tak a nia, a sual zawngin min ngaihsak suh. Ruih nan hmang mah ila ka tan chuan na chhawkna tha ber a nih hi. A ni lo, a ni reng reng lo, i ruihpui kha thil tha a ni lo, i taksa tan pawh khan a tha lo a nia. Doctor i zira khatiang thil that lo zia chu nang bak a hrechiang tur an awm lo. Mu leh tawh la, zan laia inhauh chiam hi ramhuai an hmu duh an tia nia aw. Fiamthu aw tak hian a rawn ti a, mi thu tak lai nen phone chu ka off zui hmak. Message hian Mangmawi tih la rawn thawn zui a, eng nge awmzia pawh ka hre lo, mang tha a rawn tih ve na hi a ni thei mai angem le? Rei fe ka meng leh a, ka mut meuh chuan dar hnih hnai thuak tawh. Bawihte tho rawh, vawi hnih ka rawn kaihthawhna che ni tawh nia. Ka nuin a rawn tih leh chuan lu rit burin ka thu chhuak a, Aaron-a'n exor la turin a nghak che a tih leh takah chuan muang loin ka chhuak a, mit nuai leh ham bui bui chungin ka va chhuak chu min lo nuih vur vur. Nangmahin step a i lo chhuk thei ami a? ka tih chuan a bu nghat a. Ka pa lo thu ve kur ka hmuh chuan bathroom ah chuan ka tlan lut nghal daih. Chaw ei laiin nizan vang khan min hau khawp ang ka ring. Hmai phihin room ah chuan cream te ka va inhnawih leh te te a, chumi hnuah phone ka check leh zuai a, Johanna message engmah ka dawng lo. Dawn ka inbeisei ve ngawt dan pawh hi ka inhrethiam tawh lo e a. Status ka en leh a, Kimkimi pawn status lo up hman leh tawh. Ka en thla zel a chutah Johanna status thar a lo awm. Nizan khan kan inbiak loh hnuah khan a ap emaw ka ti hman a, dar zat ka en chuan zing dar nga bawr vel a mi tawh. He pa hi a thawh velah pawh min biak a tum lo a, morning rawn ti ai chuan status up a thlang zawk a nia, ka be hmasa miah lo ang mawle. Ah, ka pa ni dawn emaw ka tia tiin ka view chu ka pa nizan lama a hman tho turah khan ka ngaihsak a, mahse ka pa ni loin keimah zawk lek. Nizan khan thla min lo laksak lai ka hre miah lo a, hriat chu sawi loh phone kha ka lam hawi pawhin an keng khan ka hre miah lo zawk. Mahse nizana mi ni ngei sia ka thawmhnaw chang reng reng pawh hian caption ah chuan Taylor hla ni awm tak a thu ti danglam si hian a lo hmang bawk a, t-shirt var ka hak vang nge pawh ka hre lo. Loving her was white morning duat nu chu chu a caption a ni. Message ah min lo wish lo in status lamah ṭan a lo va la zawk a nih hmel tak hi a. Ka reply ta lem chuang lo a, phone chu dah in Aaron nen chuan exer kan la a, ke na ve ta lo chu ka lo tur leh mah mah thin a, a ke rawn na thut phei chuan a ner sawk zel a, ka khawngaih viau na in ka nui za lek lek thin. Duh tawk tawh ila, muangchanga insiam te i duang va lut tawh rawh. Ka biang a piai pahin a ti a, college kal tura inpuahchah chu a hun ṭan tawh viau mai. Awle, nangmahin i han chho thei tawh ngem? Nge, i bodyguard hian ka hruai chho dawn che? ka tih chuan a ner nang a. Ngai lo mai rawh se, i zingkar exer min lakpui pawh kha a thawk chak lutuk a hei, i thawh hmain ka lo ngaih hman a nia, a ti ngei a. Tho har thin min tih vang a ni chiang lutuk. A that hlauh chu chutiang a nih te chuan kei tho hma chhang zet hian ka lo thaw hma chhunzawm zel ang e ka tih chuan a nui ti zo viau nge ni a nui hawk hawk mai. Ka luhsan a, inbualin ka insiam nghal mawlh mawlh. Chaw kan ei lai chuan ka pa chu ka melh ru deuh reng a, nizan a rawn sawi chhuah mawlh chu ka hlau a ni. A tawng dawna ka hriat chuan khamah thaw inring sa ran chuan ka awm a, mahse engmah chu sawi miah lo. Kham tawh rawh! Lelkimi rawn lut chuan a rawn ti nghal deuh tawp a, lo melh vakin ka ei muang lui leh kher a, min ngei leh mai mai ang chu. Kal chhuah pahin Johanna phone thar neih te chu ka hrilh ve a, a number te min dil nghal ngawt a, mahse ka pe duh thak bik lo. College kan thleng vel chiah call ka dawng a, ka beisei ruk ve deuh Johanna nih ka rin nen Zorina zawk a lo ni. Ka tha em tih min rawn zawt a, tlaiah thlan kalpuiah min sawm bawk a, Nizan ka awm dan ka hre chhuak a, hemi thilah Johanna biak ka ngaih pawh ka hre chhuak tel bawk. Dik tak chuan keimah pawh hi ka inhrethiam tawh lo. Johanna ka duh reng laiin eng emaw hian Vanrammuana min la ti ngai leh thin tho si a. Ka hman dawn chuan ka lo hrilh tha liang che aw tiin ka chhang a, mak min ti deuh aniang. I kal chak vak lo ami? A rawn ti ta nge nge. Chhan mai dan tur pawh ka hre lo. Johan-a hmuh ka ngai a, thlan kal chu ka duh tho bawk si ka kal khat tawh lutuk ringawt. Aah, chak tho e, mahse mi hmuh hmasak tur ka nei a, ka ti kual vel a. Ka sawi hmasak tawh angin ka kal hman anih chuan call let turin min chah a, tichuan phone chu kan dah a. Ka chhan dan mak a ti tur pawh chu ka dem hran lo, ni dangah chuan eng ang pawhin hman lo pawh ni ila, kal ka thlang nghal chawt thin kha a nia. Bialpa nei nu, kal ve em em tiang, ban hunah pawh inbiakna hun a tam. Lelkimi bawk chuan Johanna ka biai maw tiin fiamthu zet hian a rawn ti a. Nei ve lo nu, ka biak i hre hlawl lo aw, tiin kan lut a. Eng pawh chu ni ta se, Johanna pawh hi engtia rei nge maw re tum le? Status a up a, min biak lah chu a tum der lo. Hmeichhia zawk ka nia, ka be hmasa duh bik chai bawk si lo. Nilenga college a hun kan hman zawh hnu chuan haw turin kan inbuatsaih tan a, scooty ah ka chuang dawn chiah. Mipa pakhat hian min lo ko a, ka hmuh hnu ni tlata hriatna ka nei. Kan ngaihtuah deuh vang vang takah chuan Johanna motor rawn tirh khalh tu kha a ni tih ka hre hlauh. Hmu duh che an awm a min lo zui thei ngem? A rei lo ang a rawn ti a, ka thiante nen chuan in enkualin kan han inrawn khawm leh sap sap a. Tunge hmu duh a, a hmuh duh chhan teh sawi la. Moses chuan a lo ti ve vat. Kei pawhin ka ngaihtuah mek a nia, thil kim chang hriat hmasak loh chuan ka zui ngawt duh bik lo. Ka puiin a hmu duh a, a chhan tak chu ka hre lo. Nula, amah chu i hriat theih dan tur chuan Johanna pa kha a nia tiin keimah chu min rawn en a, ka lo meng phawk chiam ringawt. Engvanga min hmu duh nge maw ni le? Pathan mawi a maw? Tetea chuan a lo ti ve leh bawk a. Zawi te hian Kimkimi chuan kalpui ka duh em tih min zawt a, ka lo bu ve nghat. Engmah hlauhthawn tur a awm lo a nia, a be duh ringawt che a nia, a ti a. Min nghah reng vang chuan kan kal ta a. Mahse a motor ah kan chuang lo. Kimkimi awm tho vangin scooty in min ko tupa chu kan zui zawk. An inah emaw kan hmuh dawn ka tia a nih loh hmel. Motor an zawrhna dawr lian zetah chuan min kalpui a, driver chuan min hruai zel a, chhawng chung zawkah kan chho a, chutah office ni awm takah chuan min luh tir a, Kimkimi erawh pawn a lo awm tur chuan a ti si a, keimah chauh chuan ka va lut ve thuai. Eng emaw pala tiin Kimkimi chu ka bag leh phone ka ken tir daih. Johanna pa chauh emaw ka hmuh dawn ka tia, a nupui Pi Zoe pawh lo awm tel ve a. Ka va lut teh thur bawk si, min lo en chik bawk si nen ka zak lutuk chu ka inseh ruh vak ringawt a. Thutna min lo kawhhmuh mai bawk chu ka va thu ve thawr a, ka thu fel deuh chauh tihah a nupui chu tho a a chhuak ta daih. Nangmah hi maw Arini chu? tiin bula ṭan a, ka zam chhe nghal ringawt leh nghal. Ka vawikhat hmuhna phei chu a ni hauh lo a, mahse ka ngaina lo tawp. Ka hmuh hmasaknaah a fapa nena an inhauh dan boruak te vang pawh kha a ni mahna. Aw ni e, heta min koh. Johanna, sawi pawh ka sawi zawh hma hauhin min rawn chhan khalh. Ka fapa nen hian engtia rei nge in inkawp tawh? a ti nawn leh a, chil ka lem khawlh ringawt. A, a la rei lutuk lo, ti chauhin ka chhang. Ka ngaina lo lutuk chu thu hran, a hmel chang bal mai te chuan min ti nel lo zual. A nih chuan harsa lo te i ni then thei ang chu tiraw? Min tih chuan hrilh hai zet hian ka en a, ani chu a lo nui ringawt. Ka sawi tawp mai anga, ka fapa tan hian college kal lai leh la naupang lutuk chu ka duh lo. Puitling tak, sumdawnna kawnga min pui thei tur tha deuh ka duh. Chutianga nula tha deuh mai hual ka nei a, mahse hei nang hi Johanna i lo kawp ve leh si a. In inkawp laia hmeichhe dang lo hmeh bel tum phet kha thain ka hre chiah si lo va, chuvang chuan a ngen zawkin ka ngen ang che. Johanna hi i then thei angem? Ka rilru buai sa tawh nen hetiang teh tawpah min then tir a tum hian min ti buai leh zual. A mai rawn em? Ka ti ve tawp. A pa ka nia, ka rawn a ngai hleinem, kei chuan a tana tha tur bak ka ngaihtuah sak lo. Nang pawhin nu leh pai nei a, anni in i tana tha ber tur an tih leh duh ang chiah khan kei pawhin Johanna tan ka duh a ni. A reng reng a i bialpa te kha i khawngaih lo zawk em ni? A boral sana che pawh a la rei loh em kha? Ka tawt nghal up up. Ka mal chunga ka kut dah chu ka hum ruh vak a. I tawrhna ka hriatthiam pui viau che a, i chanchin te pawh ka lo hre ve nual a. Mahse, aa, engtin nge khatiang mipa in an lo a sawi tum ka chiang lutuk. Ka kal tawh mai ange, ka nun hlui duhawm lo tak min sawi chhuah sak tur khan dikna i nei lo ka pu. Ka dam chhunga ser reh thei tawh lo ka neih phahna kha ka duh vang reng a thleng a ni lo tih lo hre teh. I hna leh nihna te vangin i zahawm viau pawh a ni thei. Mahse, ka natna thil sawi chhuak tur khan eng dikna mai nei lo. Midangin engtin nge an dawnsawn dawn tih ngaihtuah miah lo a, an hun kal tawh duhawm lo tak i sawi chhuah sak vang khan nangmah leh nangmah mimawlah i inchhuah niin ka hria. Enge sawi a? Ka chhuak chiah Kimkimi chuan min lo zawt a, ka thinrim rilru na bawk nen chhan pawh ka chhang thei rih lo. Ka hun kal tawh thil duhawm lo tak hmanga min hmusit kha ka haw lutuk ringawt. Chutih rualin min ti na em em bawk a. Arin, in hnuai lama kan chhuk tur chu a nupui kha min lo au a, ka hawi a mahse a hmel vawi khat bak ka en lo. Then miah suh aw, Johanna hi a na tawk tawh a nia, i then leh phei chuan a kehsawm vek mai ang, a ti a. A thusawi chu ka rilru pangai put lai chu ni se ka zawt chiang ngei ang a, mahse ka thei rih lo tunah chuan ka thinrim laklawh tlat tawh. Enge a? Ka chhuk thla lui zel a, Kimkimi chuan min um zui dawr dawr a. Chutah an building kan chhuahsan chiah tiin Johanna te unau nen chuan kan intawk a. Kal pelh mai ka tum a, ka kalna tur dal tak hian a rawn ding nghal chawt. Thil tha lo a thlen takin ka tia, i phone atangin ka call a, Kimkimi chuan a rawn ti a. Kalsawn rawh, bung deuh tak chuan ka ti vat. A kut lehlamah chuan syringe lahin peksa thlap hian a hum a, inchiuan tum leh tawh niang. Lo keng teh tiin Reuben-a chu pe a, Min lo zui lawk teh, a ti leh a. Ka ban a vawn rual chuan a pa building lam in panpui leh chu a tum a, lo chang ve in ka ban chu ka tal pit nghal vat. Ka haw tawh dawn, tih tur ka nei tawh lo, tih leh pen sawn ka rual a. Engei bulah sawi a, min then turin a ti che a mi? Engkim min hrilh vek rawh tiin min la rawn zui tho. Scooty khan kan kal reng a, mahse ka thinrim leh Johan-a lo lang bawk si nen ke in ka kal nghal hmiah hmiah. Aw, ti ringawt a ka chhang chu duhkhawp loh hmel zet hian min pawt ding chawt a, ka talpit hlau ang maiin min vuan nghet em em bawk a. Kawngpui nih hi min thlah vat teh ka tih chuan thinrim insum hmel zet hian a mitmeng lian kelh kawlh tak chuan min en a, a rum hawk bawk. Thil tha deuh a sawi hmain tikhan awm suh, a ti a. Chutah min pawt let dawrin a pa building lamah chuan min pawt phei leh dawr dawr a. Kei pawh chu ka chang nasa lutuk ringawt. Min luhpui a ka chang viau nain min pawt bet hneh lutuk ringawt. Tih ngaihna pawh ka hre tawh lo. Inchung step a min chhohpui a tum mek laiin a nu leh pa te chu an rawn chhuk dun a, ka ding ta chawt. Ka ban chu tal pit ka la tum fan a, dawra hnathawk ho chuan min thlir thap hlawm a, ka zak tak zet. Enge i lo sawipui ve ngawt ka pa duh tak? Awki dam zet hian a ti daih mai. Kei pawh chu min ṭhawng lek lek. Engvangin nge hetah hian in lo kal? A pa chuan a ti ve thung a. Min chhang hmasa la ka pa. Dam zet bawk chuan a ti leh a. Enge ngaihtuahna hian awm ka hrethiam hauh lo. Thil ṭha lo tak a nih erawh chu ka ring ve tawp. I naute hruai la chhuak rih rawh u, inah kan inbe tha dawn nia, a pa zawk chuan a ti leh a. Sawmkim, steel chair kha a rawn la teh, a ti a, min kaih lohna lam kut chu a phar chhuak a. Ka hlauthawng bawk si, Kimkimi ka va en ṭawk ṭawk a, ani phei chu a lo ding khawng tawp. Hruai zel, ti miah suh. A pa chuan eng nge tih dawn hre lawk sa ang mai hian thinrim hlauthawng hmel pu tak hian a rawn ti a, a rawn chhuk thla nghal hlawk hlawk bawk. Hei hi i zawrh laia to ber em ni kha? Chhe ta se a ui awm awm ang i ti raw? tih leh Sawmkima steel chair pek hmanga tin a rual a. Min then turin i ti ti raw? I ngaihsak leh hmangaih ka ngaih ngawih ngawih laia min thlathlam lai khan ka nuna thui neih theihna chu a tawp fel vek tawh. Ni lo, ti suh. Keiman ka duh thuin then che ka tum alawm. I pa nena kan inhmuh hma hian ka tum tawh. Chuvanga nizanah pawh inhmuhpui a sawm che kha ka nia. Car an zawrh lai chair hmanga glass tih ke tum rual chuan ka pawt sawk a. Min then dawn maw? Engvangin? Midang duh i nei em ni? Mak ti hmel pu zet hian min rawn en a. Then tum em em ka ni lo, car a tih chhiat mai kha ka hlau em a. Ka tum em em pawh ni loin ka sawi ve ringawt. Ka i i englo. Mi rilru an ti natsak ngai lo ka tih kha duat nu. Ka rilru a na dawn tih hi i hre lo em ni? Ka thinlung hi a keh chhe nasa tawh teh mai a nia. Muang fan raih hian a rawn ti a. Enge ka sawi liang pawh ka hre tawh lo. A rilru tih nat hi ka duh bik hauh si lo a.